Peipei le jingjing te chu cafe a omin Peipei chu jingjing laka adil chut le a akara YouTube license om chu achan om angai to in akara engemaw anti ani te chu a ringa jingjing chuan alo phavat Peipei chuan high school an kal tlang thin ti a hriat awangin anin ngai zawng ani chu a ringa chutiang thu zel din chuan anin kar a hriat ve lo wang te chuan a lung oi lo dera jingjing chuan beng dain thil omzia chu a hrilhfia a game atanga anin puidan le tun thlinga thil kaldan te chu a hrilhfai ta vek jingjing in an topic thlak nan king glory game khela rota a hun ol nei laia an khel dun chuan Peipei chuan a top lama YouTube mu ve a chak thu chu a soi le sham YouTube le a chung te lam lo lang ve thungin YouTube anu chuan ani hne na chuan YouTube chu mei chelam soi pui turin a shil ru a ani chuan lo sha thiam vatin mei che thalak te chu YouTube a entir nga la ma se YouTube chuan mei chelama in nam hnoi pe ri lo thu chuan lamin a in thiar film san ta dai YouTube anu ngai dan chuan ani chu atilung oi lo viawa a fapa chuan be se na po a nei lo shim shim ni in a shia YouTube ruma lu chuan a phone na ena ma se eng message ma jingjing hne na changin a dong lo jingjing po in YouTube message zo sai chu a ena ma se chan le tumna a nei lo Peipei na mu chuan message te chu en ve chak le a an school kan laia le khathiam le a hmel thata wanga mi sha hlo thin chutianga jingjing in apal zam mai thei chu makati hle a jingjing chuan YouTube chu ala du renga ni chuan chutianga omlo tur chuan a cha bok Peipei chuan reng sang taka changa game khel ve cha ka wangin jingjing account man adila atira phalo ma se a in ti khongai thlak thiam em wangin jingjing po in alo rem ti ve tange nge Peipei chuan jingjing thiam na te a fak pa a pentaki la nei thei chu a fak chiam boka ma se chu chuan jingjing ril ru chu ati har zok phone chu vatina ena ama ti anilo YouTube ti ani ti chu a sha a birthday present na ta na ati du kha ani bok Peipei hne na chuan mi kan mang tha to ten aru ka thil pek min pek hian omzia na yem ati thlota Peipei chuan enge mu chan thatak wanga ni arin thu chu alo soi ve bok YouTube chuan ama a alo hnial to class reunion nei na tura chuan kal nge ya tuma jingjing kalarin wanga ni a chung te thla a chwa nu chuan anu chuan meichhia a hmudo ni tura ngain alo hlim ve hle a reunion an nei na hmuna chuan jingjing tel ve chu an lom hle a milara ni angin a hnaya om chu an chak fur bok an class sa ti chaber pani YouTube le joking te chu an om lo wangin an soi sep sepa joking chu chung ko thil ani ti an sia ma se YouTube kal lo chan tu manan shelo YouTube ero traffic zama swan alatang thunga jingjing chu an zawaya ma a azaya YouTube po in a chance nei bo pel tum lovin kara changa chukin an reunion na lam chu apana jingjing zai top don lama chuan anang man chia bok jingjing le a chan te an thut chap lain jingjing ma chuan a dinga midangin YouTube chu an thlir chap lain ani chuan jingjing ngot chu a en thung jingjing ma chu nyamin midang sha lo turin ama awanga chulai munakal ani ve emti chu azota jingjing chuan en rengam lovin a hoison ta dai angai dam to thu a shil ngam choka jingjing chana chuan YouTube chu ati hlim hle bok YouTube wan chwa puya som chuan la thut ve ri chu a rota jingjing chu chang lovin midang zinga chuan a fopa jingjing ba ka ruma om zong zong chu a chong vel vek mi pa hawin ti boyan tum na chu mei chi ho chuan an lo khap vata jingjing chwa puya tum le chuan Peipei chuan purse te alo pe vat vata an chuak chu an thlir chupa anin kara chuan engi mutaka omti chu an ring thiam nga la Peipei ero chu alo hlim hle thung building bula chuan omdunin jingjing chuan YouTube chu angai zonga tan adu ti chiang takin chan na apelo ma se anar chuang lo boka jingjing zo na chan ala batte chu chang turin YouTube chu a in peya
mase midang om ve chuan an boruak an ti buai wangin YouTube chuan hmun danga a hruai le a an school hluiah kalin an lung chu a leng dun hle a YouTube chuan a thil la hriat ve ho hrilin angai ven zawng te chu a hrila siam that thei ni se siam that le a chak thu te chu a hril bawk a siam tha thei ani nga chuan jingjing chu a kyanga om tura a thlan tur ani an homeroom hma a ding dunin anin fopa an schoolin choimawi na an don to te an da khom na hma chuan an ding dun le a jingjing chuan YouTube chu mi fing le thiam chung chuang tak ani awangin fakin manager link ne na ain me sha tir dan ala sha empty chu azota YouTube wan a chan ma chuan aerospace engineer ro pui tak alani dona chumi huna chuan a classmate hlui ka ni le ka mel sha ta ni ve shim shim hi ka in chuang utanga ti in manager link ma a athu soite chu a soi chonga mase tu na chuan mel shat ang chau ni lo aerospace engineer lar tak ani huna chu school kal tura somna adon huna akyanga telve adu to don ti a soitela YouTube chu jingjing fakna te chuan ati hlim hle a mase khovel hi azau ema engkima a chaber ani theidon lauti a sha chau nuwa har sa takin a bei chau ve a mase jingjing rin na te ti cha sak chu atum lau thei top chwa chau zel atum pa zo ka ni school gate an khar ma in YouTube chuan a kai chwa ka jingjing te in ko tan thlen chuan YouTube chu le to turin ati a achung te an lameng vek don ti a sha ta wangin YouTube ero in anin ngai zon na chu thup atum lem lau mase jingjing ngen na angin in thup ve phot chu a rem ti a mase rei tak nga ero chu atum lau thung YouTube chuan Shanghai ya thale nge ya tuma ama na thani chuan eng chuan lam nge a chung te laka a siamang ti a zo chuan jingjing chuan do soidan tur chu a soi chin vela YouTube chuan makati don viau na in ama a air purify chung changa do ta soi to angai twa chwa ero chuan makati le lawa mase jingjing kyanga om tur chuan a ril ru a in pe hle angai don ti chu a sha thiama minaran ani lawa wangin kong tam taka in ngai zong dang te nen an bo ru ka in ang thei don lawa YouTube chuan jingjing kyanga om theina ani chuan engma ti she anei to lem lawa zinga chuan YouTube chuan morning wish a thon le thlap phone call la anin biak chuan YouTube wan an chung chang anu hne na a hril ti a hria chuan an lung oi lo mel hle a chan pu YouTube chuan a me cha chwa pui mel that tak chuan angai zonga tan adu ve lo ti in anu a hrila jingjing chuan anin mu ma hoin anu laka a score che hle ti chu a in hria a zana a chwa pui nuwa no le si anga anui na ngai tur chu alung oi thei lo ani YouTube chuan anu a hril fia vek tur thu a nemin a ril ru lo ti buai du lo tur chuan a cha le a jingjing po in a chol ni ani anga mudre tum chu chulin YouTube shil lok lovin YouTube te in lam chu apana YouTube wan lo mu chuan hlim hle in anin kwa vong vonga anu ron lan ta ka chuan anin chen phok jingjing mela mu chuan mel tha ati hle a YouTube chong ma in jingjing zok chu a chong ma sa a nel mel taka anu chu bia in YouTube bel nu angin a in mel shatira YouTube nen chuan anin suina a rei to ti le YouTube chuan a chung te mu a chak thu a soi po in a hnial tla zel thu chu a soi kwal zung zunga jingjing do soi chuan thin rim hnekin YouTube nui chu a ti za zok hial bok in ti khongai thlak taka YouTube en chuan YouTube chuan a pui ta nge a in mel sha tir lo tu ra ti tu chu ama ani thu in a in puanga mase jingjingin indu zong kan nilawang ati tlatawangin hetaka ron kal hi arem tingai lawa ati le chuan YouTube mela chuan oi der ngai na ashe to lo ti chu a hriat hle jingjing do soi ne sodan em chu makati hle ringot YouTube nu chuan kan du lo zong ni hleinem ti in YouTube chu demin abenga jingjing ne na chuan an lo she to ani chuan an lom zwal zo kang ti in a hnem pa boka anil me sha zo nu chuan jingjing chuan tok chuan ai pui turin a hruai chhuaka
tuk chuan eizowa jingjinga thla le chuan Shanghai shwai le turin a chhungte laka chuan a classmate ang bokin emni a hriat tir dawn ti in a zawta jingjing chuan chhuan lam danga a siam to lem lo jingjing chhungte chuan a driver roi lai a hman lo ti sha in Shanghai le thuna engtin nge a ti dawn an zawta a classmate hluin a hrai tur thu a soi chuan a chhungte po an ha dam huai tunen po in hruai se po yan ti lo ama a in khal le chu an rem ti lo hle ani YouTube lo thlen chuan jingjing chhungte chuan an lo dong song tha hle a ma se in chhunga lu tura an somna a chan ma in jingjing a ron kala a man mo ti le YouTube shwai chwa a rwala jingjing in rin ma in YouTube chuan jingjing bialpa ani ti a chhungte chu a shil ve boka nangni mu cheu a rem ti ngai lova a classmate hlui angin ka omangai phani hi a ti a YouTube chuan jingjing laka chuan ne tu chan chu a changchiang hle a bung ra ken sakin kara chuan a da a jingjing nu le pa te chu an thu sha chuan a chhong hle ringot Shanghai an pan na konga chuan jingjing chu a tumba renga a chung ten an lo biak nuwa YouTube ne na chuan a thil ti wangin a vui le a ma se YouTube chuan angai thu tak lo viau thung jingjing nu le pa ten an fanuan zil na ang cha kha anu ne na changa adon ve tho wangin anin tluk cha ti in jingjing lung oi lo chu a thu tak pui chiam lem lawa jai liang ne na changa YouTube one message don chuan jingjing in a en khala jai liang chuan a me chdu zong tak mu in nupuya nei nge ya du thu chu alo soya hun rei tak an single to na awangin a phur hle a YouTube chu aron in soi thei khum bok ma se ani ai YouTube chu a chema sa jok ti chu a shelem law YouTube chuan a chan pa chu chong thu ri lo turin jingjing a shila ma se atlai le shet jingjing in a chan chuan jai liang chu a re vung vung anuwa video call nge in arun be chale ngata jingjing a mu du ba ka YouTube me chebula omda na mu chak wanga ni pakhat YouTube chu a chan pa laka chuan a in soi fia ve boka anin biak na anti top ma in jai liang chuan WeChat kal tlanga YouTube chan chin soi puya jingjing chu a soma jingjing po in YouTube a phone manga a number thon turin a shil ve bok Shanghai chu tlai lama thlengin jingjing chuan YouTube le le mai tura angai la yin YouTube chuan ho lo varia alo tuma YouTube chu mei chelama ton shat nga lo takani awangin a omdanin jingjing chu ati boy lau ru viau thaw khum khata an mu don chuan lo wangin jingjing po in alo rem ti ve maya breakfast petura jawju lo kalin YouTube mu chuan makati in a chhong hle a athleng ma viawani a ringa ma se jingjing alamu ti a sha chuan YouTube chu aryak ve ti a sha thiam ta chia tuk chuan eila ya YouTube te pani omda na en chuan jai ju chuan a omve chu a changkai lem lo viau ti in sha in a nok zok lek lek chuan a in nga ya manager lingin YouTube mu ve chuan ani po a chhong viau jau ju chuan a mu tira a omdan ve thawani thu chu alo soya ma se manager ling chu in siam thavatin film khur turin a cha a YouTube po na chwa huna face mask mang turin a cha bok distance relationship anti chu anni pahnia po ni chawin an hun ol nei pianga phone kal tlangin anin bia a YouTube chu a chante chuan online dating apps amange mo anti hiala an ei turte thala in a thona anom shana changa ni rukna a chuan YouTube one in nei lam le an hmalam hun tur a soina chuan jingjing ngai to na chu article thui hle jingjing chu a film chan tura borin an lem chanin an director mi chu atlung theilawa a ril ru chu anwal hle to an be sei angin a changchuak theilo chu sheomati hle a YouTube chuan phone kal tlanga bia in a nema ani chu lo cham photo ani awangin be fe nuwa hlotlin na chuan hlimna a thlen na sa jok zia chu a shila jingjing po in YouTube thu soi zomin thei to pin na be ve zela a top lama chuan faka hlo ta sap sap YouTube atong chu ni hlo a in ti thar hle a ni somni paruk lai anin mu to lo wangin anin ngai ton hle a in mu an chak hle to video call mangtia in bia in chanchin chu ane shil ve zela
Jingjing chuan a shooting nei zo hun tur shilin Shanghai pan thei hun tur chu a shila Shanghai let ni chuan ama shwai turin YouTube chu akal ngal bok anin mule taka chuan jawju po in ti tur la nei ma se an pahnia hun tholan nei theinan chuan rem she takin a in thiar filim sana kara an lu nu chuan van dwai thlak takin paparazzi ten an thla an lo lamana an ne pahnih chu an zui ngala an thalak chu April ni khata tlangzar sakan tumbok Jingjing chen na chu a hlata wang le traffic a zam na sat em wangin YouTube chuan an in lwa lama chuan kala ruta an in kotan thlen nu chuan Jingjing chu a fo pa chuti lai chuan an ma ni zui rutu te chuan YouTube te in omna an zui thleng ve bok YouTube ru malu chuan a fel fa yin le khabu chu atam hle a thlona an chuan la yin thil ei to ma se YouTube wan atan liao liao a siam sak chu tlema ei le sha ma Jingjing chanu in game khel puya lo som chuan an pahnih chuan an khel ve nga la YouTube chuan Jingjing pui anga khel si in hero thara manga azonin voi thuma chak lawa dar som pahnih thleng rak an khel nu chuan Jingjing inom na a hlabok nen YouTube chuan rak mai turin a soma a khuma kyan don bok nen Jingjing po in alo rem ti ve mai bok Jingjing chuan YouTube wan an game khela abum ti a sha chuan lung oi lovin a zona voi som panga chak phot turin a ti a chutianga a ti lawani chuan an ina a ho to don lo thu in a vawa Jingjing chuan a chen na in amamo reng don ti chu sha sak thoma se YouTube ti boy ve shim shim chu a cha ka ni Jingjing chu kwa in atuk lama hun olan nei theidan turte a shila event lo om tura Jingjing choi om tura in tiamin rim taka na a tho china wangin chol ha damna hun a nei tlem chin viawa chu Jingjing chuan sha in a khongai hle bok en thatu te chuan an thalak fu tumin an kar chu an ve renga an thilman fu awang chuan anin chuangin van nei anin titlang hle YouTube wan kara changa Jingjing la cage ala chuak layan mu chuan Jingjing chu ta chuan arak don ti an sha thiama ma se an chuak lama an nan man lawan lawang chuan zan khwa a duty chu an tum thung Jingjing chuan YouTube khuma mu in a chanu chu a bia a chanu ne na YouTube ina arya thu soi chuan ngai dan mak pui pui chu alo nei ngal ma se Jingjing chuan soi thui pui lo sham sham chu atuma Ruma changa a chwa le chuan YouTube chuan na alo la thoka Jingjing in ati boy tur chu du lovin a in sum thei la ya a room lut va tur chuan a shile YouTube thu soi om zia sha chuan room lama chuan a lut le vata pe bia in interview nei le tura in chiar lok ngai te thon turin ati a ani po in a ngai to na ti film chu a du wanga ni zinga chuan Jingjing tho ma in YouTube chuan tuk chuan order fel thlapa tuk chuan ei la yin Jingjing chuan ati tur nei te a soi pa a manager link te bia in YouTube ina anom thu chu a shel bok an local theinan YouTube chuan a address chu a thon boka manager link te an thlen chuan anin zui chuak ngal hluma en thatu te chuan an thla chu an lo la ve zel bok manager link chuan Jingjing chu a fiam pa zau zawa Jingjing po in soi thiam dan tura ngai to ve thei zel boka manager link ten YouTube pian le mail an fak chuan Jingjing po in ti thei takin a fak ve a Jingjing event chim tura tan anin bo saya ngai don awangin YouTube chu abial pa angin mipui ma a ala na rem don lova an staff dang te bula po ze pa ngai don awangin Jingjing chuan alan dan tlem thlaka an staff thar angalan tir chu a reu ru ka Jingjing in zeila chuan a cheitu chuan YouTube chu a thlek deuh chen renga manager link chuan alo muru kar bok Jingjing po a in ti thei ru viawa YouTube ro midang ngai ven mela pulem lawa Jingjing cheitu nu chuan manager link ne na chuan idol ve thawem ni ti azota an staff pakhat ve mai ani thua soi chuan alo ui ve le idol ni se zan khat leka a mel chata wangin alar ol sam don lutuk ti chu a she ve kara manager link po in idol ta na adu thu chu a soi ve thau bok Jingjing in thlak don chuan midang chhuat tir vekin manager link chuan
an ni pahnih chu ngai sak om lo takin a oma jingjingin YouTube ne na akor hak tur than sak tura ti chuan YouTube chuan thlan ngai na a shelo hle a zang zang chu a thlan sak ringota jingjingin taksa lang tami ti lawem ni ati chuan YouTube chuan a thik thu a ti cheve vak lo a ti mai thunga ke chu ka thik thu chhiania ti in YouTube termit wa chu alak thlak saka me chedang mit chu ala ka du lawani even an chan don chuan mi pui zinga YouTube po a omve a en thatu te po in an om mun chu fu ti hle in YouTube thla an la tel thei bok nen an hlim hle a jingjing lo au phur tu a fans te au dan chu YouTube chuan a lo hel ru viau ti thei nei si lovin a bial nu mi pa le me cha ten do tak tak ka an au lai ngai thak chu nuama ti viau lo pukrei man zo nuwa YouTube chuan jingjing lo nga ka Jauju ei tur la a chwa lanin YouTube in lama an local man Jauju chuan ingi mu an ti nia nga in kongka po kik lafa alu chu YouTube omve don ti sha chuak thutin thupha a choi nga la ma se room en kwal chuan an nom mi lo ti chu a she chau YouTube ina chuan omdu nin zan hlim om takan mang du na midang an ma mo mel lo hle bok